sibai le ve kule tun tuma chuan movie mu nom tak Demi and T-Rex ti kan thlir ho le don ani he movie a hian nulamel che em chuan Bialpa chanin ataksa chu scientist boro tak mai chuan hospital tanga aruk chu anua athwa kala chuaka robot danglam tak mai T-Rex antia athwak chu da lutin T-Rex Bialpa nei chu nge an enge nin kara thling ilo in chiang don ang umyang atira me chi chelo tak Demi lo langin college a thian traber chu Michael ni in Demi moina Michael chu tuiralin Bialpa ni chu be sei thin biawa chuta chuan an thian bairun a po an tonga campus atanga ho an tum lai tak chuan Demi do thu pangpar pek pa in Michael chuan a shil tamya mai le mase Demi chuan lo narin achan chu Bialpa dang bilia lo nei to wangani bilia chu an campus an lau berani bok Michael chunga thil thalo thlen chu du lovin Michael chuan a pangpar pek chu fiam tho phaina e bok bilia chu rang taka thiante ne na lokalin Michael le Demi omdon chu angai thei hau lo atopa Michael ne in swal boyin mi zongjong chuan an thlir ta thup mai bilia chuan Michael thil lutak mai chu me sakin nati tak chuan a tre chuaka atlom du bi khau lo bilia ta chu an thamlet ve saka a hun taka police te ron thleng loin bilia ai ro chu nalati me le a police ten bilia chu la sang watin campus a boina a cho chuan hem to em wangani an pani in swal boy wang chuan Demi chulung oi lo hle a akal san nuwa Demi ri ru ne saktur chuan beidong hau lo turin bairun a chuan Michael a shil boka laboratory ron langin professor pakhat Dr. Watchenstein chuan a robot T-Rex chu lo hlimpui hle maya mase chu robot chu computer in ala thunun veka Dr. chuan T-Rex chu mishing thuak manga tinun tumin spiral thuamatan T-Rex chu manani zana Demi lungai chuan Michael a callin anina local tur chuan a chila chu somna oka chu nar theilavin Demi te in chu pantavat maile condom po apai thengil haulo a thlen vele leilon manga Demi room tin zone in second floor a room chu oma vandwai thak takin bilia chante chuan an lo mupal le ta lo maile Michael le Demi ten zanwam tak an man chu an phalsak arin om talaw Demi le Michael chu omdonin arukte chuan Michael chu angai na hle a bilia chunga isaklem lavin angai zone chan po campus a midang te ngai ven ni adu wang chawlo ni rilote nuwa bilia le achanti chu thinrim takaron kalin room tuk vera tang chuan Michael chu apu chuak wata bilia chuan lo mupal le in tan bo chu la tum ve ngar ngar le lama bilia le achanti chuan umzuin baseball wak namhang chuan an botlu ta pop maile soisa zuin Ramsa wana an shwai nuwa Ramsa ei turan hu che in Michael chu bilia le achanti chuan an kal santani Michael chu chi ai takaron har chuakin achan chu sakei baknei na wangani thinga lona hantum la in keitidum chuan lo dalbok lau taka umlai chuan sakei baknei na ron beita mase police car ron thling lovin sakei baknei chun ka phumta a Michael chu ambulance mangin hospital an pan puiwat bok atoka Demi Byron chu hospital a ron kalin sakei baknei na soisak wangin Michael chu ni khoshilovin a lola oma bilia porang takaronin lan ne in Demi thinrim chuan asam thinga bok chuan apet sakle ta pop mai avoi ni natan bilia chu endom le ta wongwong mai ani Dr. Watchenstein chu ron lang le in hospital a ron kalchan chu a robot test nandam lawa momo wangani Dr. pakhat chuan me pakhat thidanga om thu shilin chu thil a thlak tak chu enchin nan chuan Michael chu ko mu ta mia maile Michael a omna room chu panwatin Dr. pa nga yang chuan lema changta a Michael a nunna achan theinan thei to pa chwa tur thole lungai lo turin Demi chu shila chuti lai vek chuan assistant Helga chuan khol chu plaka tanga phoin Michael a thi MT chun enfia Dr. Watchenstein le Helga chuan lemchan chun zom zelin Michael a din mun that lo thole a thi tak thon soibok Demi chuan mak ati hle a ani le Byron na po chu ni khoshilovin an siam zuibok Helga chuan Michael chu hospital atangin rang takin anor chuak wata karan dalu ma chuan Michael chu ron har chuak tuta mase doctor chuan ni khoshilovin achiu muzui le ta ni ti chuan T-Rex le pa shwain doctor le Helga chuan an nan chun zoma Michael lu chu zain athwa kan lak chu amang chuan T-Rex robot chu an thunun ta sia sia maile tuna chuan an robot chu Michael thuak mangin anung ta a chu thila be mek chu atuk zinga chunzom turin thutluk nan siam ta ni
Dr. Watchenstein le Helga chu intihlim tura chuakin chumizan chuan T-Rex robot chu amai na lo nung ta thut mai le vanduai thak takin Dr. Watchenstein le assistant chu tuar ma saber tuan ni tatlat Michael chuan ama mulai in mu chuan maka inti in dar thlanga in en nuwa T-Rex a chang tamai chu maka ti top theilo chuti lai chuan veng tu pakhat ron lutin T-Rex lian tak mai mu chuan maka ti hle a ol sam takin Michael chuan ataksa chu pain aom le alu te chu adar vek ma chu arap ta shep mai ani chuti lai vekin nu pakhat chuan phone lo manga T-Rex ro thap tak mai han mu cha chuan lau bakleng in atan chidai bok Michael chuan phone manga temi chu biak tumin ma se temi chuan ala thei hau lo temi le byron te chu campus an party lai ron lang vele in Michael thina chuan temi chu angong hle a ma se bilia lo kala mu vele a mu do to lo tho shirin akal san mak bok chumuna chuan Michael polo om ve ringin phubalak chu tum tamia mai le bilia thian te chu ol sam takin ati hlum veka ama lo sei satu te kha an ni a an vai chuan soi sa shepin bilia lu po ake somne hle mai Byrona lo mel tak chu muin Michael chuan a kai thawa a korte chu ti fai sakin rang takin Byrona chu atan che zui bok relo te nuwa police te ron thlengin T-Rex mulo ma se mun tinai ro ruang mu tur om thunga Byrona chuan mit nge ya mu thoshil ma se atu mai nan oi haulo atuka Dr. Watchenstein le Helga chuan T-Rex bo thoshi chuakin ma se pona aveng tu thlan mu chuan atilim le a T-Rex chu ral thuam hlom takani ti an chiat wangani chunua Michael chu temi tina kalin ani chu ruma oma tukvera T-Rex a mu vele chuan makati hle a achung ten room an ron en chuan temi chu mu tura om ta haulo maile Michael anani chu chekina alo hruai ni ringin pangparte ei pa chuan a bracelet pek te chu koka Michael ani ti shilfia tu mani chu vele temi chu hlim hle in a kwata wongwonga Michael chu dinosaur sangin om to ma se Michael ala mu thei ring wang chuan a hlim tak zetani temi honu chuan Michael chenchin chu tu ma shil dulovin Michael an vui zo nuwa Byron nen Michael taksa chu ru kan tum ta a athuak chu taksa da le tlen tum bokani ma se temi muturin Michael a local don ani ti Dr. Watchenstein te chuan an chiru tlat chu vuina hun ser mang chuan T-Rex robot chu lak le tan lo tum ve mak bok ama vuina hun ser an man lai te chu rala tangin a thli ringa mitam tak pung khom chuan a tilunga ya ami tuipot la hialani hun ser zo vele Michael kwang teminan hon chuan makati hle mai ataksa chu ek lungin an lo bom noi wangani chu vele Dr. Boro tak churon kalin chaka Michael alu lo nan chuan temi chu tha an vo ta mia mai le ma se temi chu aum mai mai haulo Dr. le Helga chu nam tha in than khura chuan an tlathlata a an thelti an hlotlin nu chuan temi le Byron chuan ruangda khomna hun panwatin Michael chu ama tak satana adu ber chu du an thantira ma se ni chuan du thlang theilok lovin police an lo thlen chuan an put ruman shama Dr. chuan an robot aruk thu police ti chu shilin athu soi oi chuan Michael an phurna check chu an umzui ta mi abok thaichin na hun an thlen chuan truck chu tiding thutin an maluka chuan luilo omwangani Michael chu thingkunga pain Byron na po an man tange nge a temi le Michael po police ten umzui zelin relote nuwa lataka tanga me chepa khatin T-Rex khalaya mu chuan makati hle a atopa police te kutata an him theita shamani atuka Michael biruk na mun chekina Byron na chukalin mase police te chuan an zui rutlat mai anom na mun an thenvele an tlom lo chuan ka mai an tum thon chilta a temi le Byron chuan temi bravar manga flekvar siamin anon chuaka mase police te chuan T-Rex chu zon chwa an latum chewani Dr. Watchenstein chu ronin lan le in robot chu siam chuan i wangin atuk zal thei chu ringa police ten chekina kal chu phal sakin Michael chuan doctor chu ol sam takin alo thatmia mai chekina tanga chwa tum lai tak chuan police ten ron kapin ni khoshelovin a umzuita a timi chu lungai le in a mangai chu a hlo non le wangani ninga mozat nuwa timi chu campus atanga ron le te in a hlim le a room chu panwatin Michael thuak chu aroma alo da ring alo ni Dr. Watchenstein a khol mang chuan thununin camera mang chuan Michael chu bichina
Michael cho phurnan ama te chon alam zia thin bokani tikhan he movie cho lo top zuita ni